this is your captain speaking. We've reached cruising altitude. Please sit back and enjoy the flight. Domestic flight 75 atanga 80% Z mai chu ground control tanen engmoti lai khan anin bepop thailo niya soi ani Vero Airlines flight 298 passenger pakhat Jeremy Durham chuan mang ang ti hriat tak hian video hi alo siama a video lo en tu te zong ne na chuan a tok thlenga an bei thu te a thil soi chu thil tak takani thule oi sakram tur chuan alo nge na eng thil nge ti po an hriat lo thlona a an mani ti boi tu chu thlona atum rualin khovela andar ngal vek tur thu alo soi he thil thlen dan ngai nom zet mai hi kan enin kan ngai thla hau don ani asin churun in thlakin hun kalto flashback hi arun langa Seattle Tacoma Airport a hian he thon thuwa a changtupa ber Jeremy Durham chuan a flight chu alo ngak me ka a pi loka chuan me chano pangkum riat mi tloi chuan anu bula chuan uya du ve thu lo hrilin a iPad chuan thla chu alo lak saka he iPad hi glove ball bun chuan lo thai kol le in video te chu alo en kol me ka video hlim takatanga bul in tranin mang angle lau thong ti hriat taka klo in anu aulai chu alo lang le theya chu iPad chu switch off in evidence anda thatna beka chuan an sil nan zui ta ani video dang hi run lang le in cheni chuan a thian te pani tailor le breta te chu thla alo lak saka hemi pa hian mi then khat makati zong te chu thla alo lak sak tel boka kha kut kor pol bun bok khan video dang te chu lo play le in skydiving an nei na hlim tak te chu arun langa a video dang pakhat le a chuan breta chu ne khor helova tlu in flight attendants nu chuan midang te chu lo tho chuak lo tu le an sita chuan lo thuri tur chuan alo tia asin chu run in thlak le in Vero flight 298 pilot chuan an system a chian lo wangin mayday call chu nasa tak chuan alo nei me ka an Mizo na hurricane category 5 laia lo arun tho mek thu chu control center lama chuan alo riat tira anin biak po na chu top le thinin pilot thil soi an riat thei nu hun ber chu ka mu thei ta alien khop mai a khat vekani ti in anin biak po na chu a top zui ta ani ground control ampang te chuan an thei top chu in biak po tum le ma se biak po thei an ni to lo asin chu ron in thlak le in Vero flight 298 ta chuan boro rang te chu hlan kai ni in he thlona a an flight attendants tur rachali le emai te po chu ron langin zan masalama an man dan te chu soi tunin an lo nui dun boka night club lama an lam live video te po chu ron ti lan alo ni le a heti lai hian pilot chu ron lutin flight attendants pani te bula chuan Emerald City chu nuaman ti yam ti chuan alo zota an ni po chuan nuaman ti thu chuan an lo chang passenger te po chu thlona chuan ron lut tanin businessman pa te ya an soi chuan arun lu pa chuan phone chu alo lamang pa reng boka Jeremy ron lut phei chuan breta GoPro camera chu arun nek thlak saka Jeremy in thiam lo chuan a tharman pe ka tum thu chu hrila ma se breta chuan angai lo thu chuan alo chang Jeremy chu pa upato tak bula hian a thuwa bungrua te an hlan fen hnu chuan thlok chuak tur chuan anin pei zui ta breta la chuan a thian nu aluminium foil khum bur mai chu thla lo lak sakin
cheni la chuan cosmic radiation lakatanga a inven himna ani thu a soi mo mai thlo na a thlo chu don ta ka chuan emai chuan breta chu a camera chu off ri tur chuan a han tia ma se breta chuan ngai taka lo changin a thian nu number a pedona ni phot chuan a off ngal thei thu a han rila emai chuan thlo na tanga an the chu mai in off vat tur chuan a han tilea breta po chuan a thu tak ta viawani ti hre in a off zui ve ta Taylor chu a thian pa che dana wang chuan anui alo zat hle a Jeremy chuan thalak le video hlui to te chu lo enin heti lai hian thlona po chuan runway chu chu asonin Vansang lampang chu alo pan ding me ka nitlatur engmoi takara chuan thlona po chuan a tumram pan turin a thlok ve me ka zan lama hian kloi chu zunram thir turin lavei turi lama hian ama chu nakala eti la hian Jeremy bula thu putar pa khan alo lu khalman chia mai abul chia bedroom la chu mangtu anlo oma wangin a nga ri angai do na ni loi chuan first class sau toilet chu vaman sakatuma ma se businessman pa khan alo rem ti hau lo emai chuan loi chu ngari mai turati in toilet bul na ya thu Jeremy bula chuan loi chu athuria graphic novel alo chiar lai chu loi chuan angai not ve thin thu lo hrilin anin kom do na loi chuan anu pui nen anin hau ve ngayam ti in Jeremy chu a zot phong mai loi vek chuan anu le pa te chu nasataka anin hau thin thu a hril tel bok Jeremy chuan ring nun hi a toi thu le in hau nan huna lo thu alo hril ve thung putar pa kha a khu nasat ema wangin emai chuan a ve endika chu putar pa chuan anom samwak lo thu lo hrilin emai chuan damdo ei tu te chu a han pe a ambula thu putar pa chu a khu renga wangin sit dang ruak atam tho bok nen emai bula chuan mundanga thut chu alo dila emai po chuan lorem ti sakin Jeremy chu alom hle a breta andor vel dan te chu thiama ti thu te chu a han hril ve luama chutia Jeremy an fakta ka chuan emai po chu alom ve khop mai Vansang taka chuan thlona po chu kal ve zelin an chung lama hian eng thil nge ti po hriat lo hian alo zui me ka tloinu po chuan a fanu alo boi pui awangin Jeremy chu lom thu te chu an hril ve boka emai le Jeremy te chu in kom dunin rin ai chuan an lo in kom thei phian mai hetia tui taka an in kom lai hian in flight call arong kalta ka chuan emai te in kom dun po chuan an du tok taria heti la hian Taylor le breta te chuan ka deng dunin cheni chuan a tel pui pe lo wangin le khabu alo chiar ve thung putar pa hian thlona tuk ver tang hian thil eng thilemoni ron thlok lai hi va mu in chu thil eng chu nasa tak hian a eng chu a ron dar chuaka a thil mu lau lutuk chu ron ding chuakin an zawai maya an thi tur thu chu a ron soi chuak tamai laita ten den chuan in beng dai turati in a thut na nga ya chuan thule tur chuan a han tia ma se omzia omlo Jeremy te chuan lo dan chun tuma amma lo dan tum tu businessman pa chu ala nek thlu zui bok cockpit kong khar chu va beng dotin din mun lo takan din thu chu awa hrila man be tuma an boi pui lai hian tlusual polin an nar le aka tang te chuan thisen te chu aron chuak ta mak deuh main chu putar chu thok po chu a thoto lova a thi chu ani deuh der mai Jeremy chuan CPR chu lo pe in Rachel chuan pilot te chu an thil ton mek chu alo hril ve bok putar pa chuan nun na nei to lo nge amel ngai chu amel reng maya emai chuan Jeremy in thiam lo mel tak mai a hmu chuan lo hnemin
a thei to ka chhuat thu chu alo hril putar pa man be lo tum tu kha air marshal alo ni reng boka rachali chuan endin nge an ti ta kang let le mai a thang em tia midangan ron chuan air marshal chuan kongchan ve ai thui ankal to thu te air traffic control lampoin an hmalam pan zel tura an du zo karin thu te chu aron soi chuak ve an trum ma a mithin thu passenger te chu hril hriat an rem te treuh lo wangin jamsi tan tia chuan an daria heti lai hian bread a chuan a thian pa tailora putar pa in a be live video chu alo en me ka cheni chuan a thian pa bread a chu chum kara kol phe lo lang te chu slow motion a lo la tur chuan a lo ti rachali hlau thong chuan putar pa chu na in kai chon thei wanga thi ani ngem ti chuan midang te chu alo zo ta bungroda khomna cargo hall ta an uida te chu an ron bo ta chim mai a chung lama thu passenger te tan po chuan hai thei ani lo businessman pa phei kha chu a thin an lo rim le man towa cockpit chunga thu pilot te po chuan lo hria in ko pilot chu endik tur chuan a tir zui ngal ko pilot a zuklu thlak rual chuan ui bo kho po chu an top ngal duak mai a chhole don lai tak chuan thil ke thom ni om tak hi hria in ngai that lo na em ani hran lo wangin en po endik lo chuan a chua san le ta emai chuan a thian nu hlau thong rachali chu alo la hne mol mai tloi po chu anu mu hil kianga chuan video alo la en me ka Jeremia pondak chok chuan chum kara eng dang lam tak mai a sen a pol a hring te chu ava hmuwa a thil hmu chu flight attendants emai le rachali te bula chuan a hrila ma se an ni chuan kol phe a hmu sual mai anian rin thu chu lo hrilin lo va thu ha dam le ri tur chuan an lo ti a si le a bel pa po chuan kol phe vel chu lau thong tak chuan an lo thlir ve boka heti lai hian tloi chuan alu na thu le a beng chunga na thu te chu anu alo hril air marshal chuan Jeremy chu a thil hmu chung chang chu lo zot fia ve in ani po chuan a thil hmu sur mai ani rin thu chu alo hril ve le bok Jeremy chu a thil hmu a chuan a tang nangang mai tloi po chuan a hmu ve thu arun soi ta ka chuan thil mai chu ani mel ta chi lo tloi chuan a beng chu narun ti zualin an han en chu thisen te arun chuak ta Jeremy chuan tloi beng chu tissue paper chuan a han ruk fai saka midang te chuan Jeremy po chu a benga thi thu chu an ron hril ve le ta tloi chu anu chuan lau thong lo tura ti in emai chuan passenger nam lo dang te an omani chuan baton met tura han ti in midang te po an lo om ve treu mai emai chuan tloi te nu fa chu an thut na a let le phot tur chuan a han ti ya flight attendants pani te chuan rang takin pilot chu an han hriat tir ngala pilot chuan passenger te chu lo thlamuan tura ti in arang theiang ber chuan air traffic control lampang chu han be pop ngalin na nai kai chon thei thil an passenger ten an kai mai thei thu te arang theiang bera trum mun ma sabera trum an ngai thu te chu a han hriat tira an nu reivak lawa pilot chuan passenger te na chuan thur puangin medical emergency thila the last Fort Worth arang theiang bera an trum tur thu arun hriat tir businessman pa bokha ronding chuk Laiin pilot a hmu du thu te chu arun soya heti lai hian earphone vo ho chuan rifiak le beng ching zet mai hi an hret atlat mai earphone vo ho chuan an earphone chu an da thla sap mai heti lai hian an kianga thu earphone vo ave lo te chuan engma an lo hre ve lo emai chuan air marshal bula chuan electrical interference a thurun hrilin air marshal chuan an headphone vo zong chu la thlavek tur chuan ati zui ngal businessman pa po chu abula thu tongkam moi lo tak taka alo an khuma wangin
air marshal chuan a khuwa khir ria dar thalanga a han in en chu air marshal chuan amit le a penga tang tisena lo chuak ani ti chu a in hu ve ta thlawna hmalama chuan thil eng tak tak hi a ron lang thut thut maya chuta pilot ta chuan eng pathum triangle ang tak mai chum zinga a pil lut lai hi an mule boka rang takin air traffic control chu bepop le ngalin sipai lamin ral thum thar te san nei le nei lo chu an zota an ni ho po chuan riat chian an tum tur thu an lo hril Jeremy vekhian kha engsen kha pon lama chuan mule in an thlawna chung zon taka chuan aron eng ni chuan hria a ma se midang chuan an mu ve miu lo wangin a thil soi chu tu man an oi saksi lo traffic controller duty petikai po chuan sipai how tu te chu han be pop ngalin military test ang kalpui lo thu chu an zota test routine an nei dan tura chuan test an nei tu thu an lo hrila chu chuan pilot po chu a atin wom vele deu air marshal khan nataka azil haw nakha rethiam lovin businessman pa kha alung chu a oi lo hle maya pilot mu tumin cockpit lampang chu aron pan nai le a oki a san do wang chuan air marshal chuan businessman pa chu a kut chu a hnung lama zip ta in a tron be saka air traffic controller duty petrikai chu sipai how tu te chuan thu dang an ron hril le tatlat mai chumi zan chuan military test an kalpui lo thu an ron zoi le tatlat mai zan boruak thiang tak kha thok le khata thlawna le a che vel chu chhum tam tak chun run boi in an khol te chu a ron chiang lova pilot chuan an hma loka chuan harike thlipui thokna zet mai chuan a ron tuam don ani ti chu avap muwa reilova thlawna po chu ron ki nga lopin flight attendants te chuan seat belt reng thatur le nuai lampang an pan thlak tur thu chu a ron puanga heti lai hian pilot te le air traffic control in biak pona chu a top zui ta mak mai bok an ui phur te chu ron bo le chu in pilot chuan a ko pilot chu endik le tur chuan a zuk tir thlale a ko pilot chuan thlawna hnuai lama chuan thil dik lo tak engamoni tak chu a omnia a hriat thu pilot chu a han hrila heti la hian thil dum engemoni hian ko pilot chu rongkal pel thuakin thom danglam tak hi aron chua zui bok air marshal chuan reilova an tum to tur thu te damlo tam takan oma wangin in beng dai ram tur chuan passenger dang te chu an hriat tir le a sumdong pa businessman abok khan abula thu chu akut phurna phel sak ram tur chuan alo tia heti la hian air traffic controller duty te chuan an radar atang chuan flight 298 chu an muzo tatlat lo biak po thei an ni to bok lo wangin petrikai chuan thunei tu sang jok te chu a hriat tir zui ngal thlipui na takin an wei mek thu ka an suya ma se weather control lamatang chuan chutiang ang thlina chu a si lo film khur thu hla a air traffic control te chuan thlawna dang te chu chulai nai vaya thlok lo tur chuan an hriat tir zui ngal bok an thlawna po chu har satna tam tak tok chho zelin autopilot mang chuan an thlo tir taringot mai chuta businessman pa khan a chuan pui tam tak te chu an mit le an benga tang te a thesena chhuwa wangin anin kaidar ni chuan a hria a him zok bei sein toilet lama chuan a inkal hnan tatlat mai air traffic controller duty te chuan flight 298 ba ka hian thlawna dang pahnih te chu an radar atang po chuan an muzo le tatlat lo chanila chuan a thian te bula chuan parachute an nei tho boka thlawna atang chuan zuan thlak mai a du thu te chu alo hril thlawna chu a ngin na san ema wangin trolley te chu anin soi dual maya ema I pon lam vatlir chuan Jeremy thil mu ang chi kha awa mu ve ta Jeremy po chuan a mu ve em ti chuan alo zot ngal zat mai an thlawna thla chu trek chuan ron dengin trolley chu an chuan na lama chuan a ron tol thla zui tamai
Loi chu ron del man trepin Jeremy chuan alo chan him man thok le khata thlawna chung chu gravity omlo ang mai chuan boruak ka chuan an kang dual mai rei chu ni lova an thlawna si ta chuan an tla thale dual mai tloi nu phei chuan an tumta ni chuan alo ngai mana Jeremy chuan emai chu khoi angen omti chuan alo zot zat mai an ngai tu na chu amboi ta nak mai Air Marshal chuan pailo tambiak po thelo thu le update pakhat ma aron soitak lo thu chu midang te chu alo hril ve a cheni chuan quarantine zone an ommek thuron soin chu chuan midang te chu atlau thong zuala Air Marshal chuan ngoi mai tur le engma a hriat lo thu chu ron soin apong pur zonga a chele ni vai chuan a tei circle lai chuan a ka tur thu chuan a vau zui ngal chuta le thok le khata thil ring le beng verzet mai hi run ri in an let top mai an thil ton mek chu an thil hriat ngai ala ni meu lo wangin lo thona chuan aman lo thei lo Jeremy chuan an thil to mek chu na lam ni lovin frequency sang le chak tak na tho ani rin thu chu aron soi chuak ve a paper le pen la in an dam that thu ziakin thlawna dar thalanga chuan an bel ta thluah mai Racheli chuan Jeremy bula chuan a thil soite an lo rin lo wang khan ngai tam alo dila heti lai hian thlawna chunga chuan eng thelomani akalani ti hriat tak hian ari dup mai Jeremy chuan thil kalna tu mani om tak thil nang lampang hi thlawna dar thalanga chuan awa mule boka emai chuan zoi sap hian thlawna chunga chuan eng thilemani aron lut nia a hriat thu alo soi ve boka eng thil nung nge ti po hriat lo hi thlawna pon lama chuan aron lang zui ta Jeremy chu nung lama chuan atol dor mai thil nung dang lam tak chuan thlawna chu ron tuam tanin kongkhar chu ron hon an ron tum ta mi pahnih chuan rang takin kongkhar chu an chel ngala emai po chu an mani pui turin a che chuak zui ngal thil bial eng pol rui mai hi aron thlok phei fuwa mai heti lai hian bathroom a ommek businessman pa mulai reng chuan toilet chin chu ron in hongin eng thil nge tia azuk kun hnim lai chuan octopa sang tak mai hi a hmaya chuan aron per chho nol mai midang ten pon lampang atanga kongkhar ron hong tur an ven lain businessman pa chu bathroom atang chu rongkal chukin ron puitum ni om tak chuan a rongkal pheya ma se thlawna kongkhar chu a hong ta dei mai makti le hril hai taka an din lai hian mai khuwar ni om tak hi ron zam lu chiai in thil lian tak mai hian tailor chu aron man ta emai chuan oxygen mask chu han potla in Jeremy chuan tloi chu alo pui ve mek boka Racheli chuan an hmalama chuan thil lian tak rongkal chu wa mu in e poti ma in achala chuan chu thil nung dang lam tak chuan ron chunin ati hlum zui ta ani chu thil nung lian le rap omzet mai chuan a thil mu piang mai chu aron ti hlum phei zela Air Marshal chuan a pistolin lo kap ve ma se sil thatak mai a nei tlata wangin a kap na thei tlat lo emai te ho chu cargo hatch lama chuan an tlan chi a tuilum tele teiser mang te chuan an lo be le ta eng tin emo an him thei ram cargo hold ta ron lut thlatur Jeremy chuan putar pa kha aron dam le ti chu a han muwa ma se mi hring pa ngai ni chuan a hreto tlat lo chulai chung boruak chu alo dang lam em maya emai chuan exhaust fan chu han onin an thok te po chu apa ngai vele thei ta tloi chuan anu la damem ti chuan Jeremy chu han zo ta ani chuan ni ko hrelawa a om mei thu chuan alo chang heti la hian cargo hold kongkhar chu ron hon tum tu an om ti hriat tak hian a ron rile ta rang tak chuan bread a chuan a pot pet ngal Jeremy chuan a kong khren chuan alo tron bet boka
thim zinga chuan eng thil nge ti pawh hriat lo thil te takte hi alo che a thok le khata air marshal ka atak mai chuan aron zuang lut tamai lau thong taka an tol hun dual lai hian air marshal chu leia chuan atlo zui ta an hnu reivak lawa alu chu domin aron ding chuak le ta an hlau ngei mai reivak lo hnuwa air marshal chuan aron chak chuak thei hrama heti lai hian cargo hatch kawngkhar chu chunglama tang chuan an ron pot le tawak vak mai midang zong an tlan chiat laiin breta chuan kawngkhar chu ven him thei ram chu alo la tuma an tlan chu fel ma chuan breta chu ron ta thla in Jeremy chuan vapui tuma ma se breta chuan tlan san tur chon lo ti in an tlan san ta ani an tlan chiat na hmuna pawh chuan kha thin lung dang lam tak kha aron lut le man trep mai ma se Jeremy le asite chuan kawngkhar chu an khar le mana chulai hmuna uian da te pawh chu ui pa ngai an ni to lo ti hriat takin an dan chu adang lam hle a Jeremy chuan chuan a tur dang ala omem tia emai zo chuan er ha chathanga a chua thei thu alo hril er ha chan han hong chu leia an tum toimo an ti laiin khopui chu an hnuaia chuan alo la om dei mai an chuan na chu thlok to si lo hian boruaka alo kang rengot mai Jeremy chuan rang takin kawngkhar chu a khar zui le ngal an man ro mu thei ang chu la in bungrua chuan parchut te chu an zong kuala bom lian tak mai a tiran zon lu kha a bom te chu an lo phel dara Jeremy chu thin rim takarun tlan phein ti to lo tur chuan aron tia chu cargo chunga chuan kuang hi lo omin Jeremy chuan in thiam lo takin hetiang hian midang te chu hrila ram noi mun fal taka camping trip an nei dun laiin a femoral artery ti chat polin tranpui tu tur azun lana alo boral thu midang te chu hrila heti lai hian midang te chuan parachut chu lo zong mu in pathum chau alo la om boxi Jeremy chuan tloi chu hruitel ve tur chuan an tia emai chuan molte po mai chuan rota ma se Jeremy chuan chutianga ti angai lo thu le ani chuan chance dang ala zon thei tho thu chu alo soya midang ta na an message nu hnung turte an soi zo nu chuan parachute atang chuan an zong thlato don ani heti lai hian kloi chuan anu oni om tak hi hre in ma se adang lam deuh ni chuan a hri a heti chung hian kawngkhar chu avahonga rang takin alien chuan alo man zui ta ani ama chan tuma tlan phei Jeremy po chu alo man thela cargo hold kawngkhar chu khar man to bi khek lo le chu alien thin lung dang lam tak chuan midang te po chu aron man zui ngal Jeremy chuan emai chu rang taka zuang thlatur chuan ti in emai po chu a zuang thla zui ngal ma se mak deuh mai thlona ang chi khan ama po chu boruaka chuan azuk kang ringot mai chung lampang aron hoi chho chu thil nung lian zet mai hi a han muwa SOS distress signal thon chuana box chu leilama chuan a pai thla zui ta ani chu boxin le thlen vele chuan inactivate ngalin thunei tu lampang te chuan an ron zong mu to mai don ani ran nung te takte te hi thlona chunga chuan vak kolin mithi to taksa te chuan lutin an ron nung le ta Jeremy biru po chu thil nung danglam tak chu ron mu in atom na lai chu aron ti chezui heti lai hian ran nung ho po chu anupui kuang lama chuan local phein reilawa anupui po chu aron nung le ni ti hriat takin Jeremy chuan anupui o chu a hrezui ngal anupui kuta chuan ran nung kha lo omin anupui chu mihring pa ngai ni lo ti hrethiam ngalin atol nung ngal rok mai anupui chuan trong mia chung si lo hian aril rup mang chuan aron bia a mihring te chu an tlai to thu le reilawa khovel pum pui mai chu an lua lan vek tur thu alo hril heti lai hian air traffic controller duty
Petrikai chuan flight 298 chu a be pop le thei ta hlau mai pilot chuan in biak po na lama har sat na an to thu te nan na kai chon thei engma thlona chuan a lo thu te mechanical issue wangin arang thayang bera emergency landing an nei angai thu chu a han riat tira Jeremy chu tubo nen cabin lama chuan aron chuak chawa passenger dang zong te chu alien thun waya vek chuan an lo towa makti in an lo en hu mai tubo nen chuan cockpit lampang chu apan phei ngal heti lai hian emai le El Marshal Khan dan chun lo tuma emai chu in phen nan chun mangin cockpit chu ain hong ani ti a hriat ve le atlan lut ngal Jeremy chuan pilot te chu atupo ken lai chuan a khong thlu zui ngal ma se pilot te khan air traffic control hena khan Hijack code 7500 an lo thon man tlat mai heng alien hovin kovel anti boy lo nan hian Jeremy chuan thlona chu na taka tlak tir tumin ambir zong chuan a thlo tir zui ngal ma se van doi thlak deuh main chu thlona chu autopilot manga trum tir tumna an lo set sa vek to a thei top chu in thlona chu ti tlak tum ma se a thiam na chuan a tlin tambik lo him takin thlona chu a trum zui ta ani air traffic control lama duty te po chu an lom tlang ngang mai sipai thami commando te chu thlona hijack chung te chu chan chuak turin an ron chuak zui ngal sipai ho chuan cockpit chung chu han hongin Jeremy chu ban phar chung chuan a ron chuaka thlona chuata chuan bo tirin an man zui ta ani passenger dang te chu mi hring pa ngai an ni to lo thu soi ma se enga ma chuan a thil soi chu an ngai to lo heti lai hian passenger dang te chu thlona tang chuan an ron chuak tran mi hring te ma bak chu kau takani Jeremy mai chu rong kho in a thon thu chu a top zui ta ani